Mihringte a Pathian inpuanna hi kan Bible atang hian hun hrang hrangin a inthen tih a hriat theih a. Dispensation tia kan sawi thin kha a ni a. Kan Bible atanga kan hmuh danin hun hrang hranga kan hnena Pathian inpuan dan hi a hrang theuh a, hun thumin lo then hrang ta ila. A hmasa ber ah chuan Pa hun, Dispensation of the Patriarch, Chhungkua ah pa ber entir nan Abrahama, Isaka, Jakoba, chung ho hma pawhin Enoka te leh Nova te pawh kan nei a. Chung hunah chuan Pathian inpuanna chu direct in mimal chhungkaw pa atangin an chhungkua zelah a ni a. Chhungkaw pa berin Pathian nena indawrna an nei thin a. Tichuan hun dang a lo awm leh a, Pathianin dan a pek kaltlangin a mite a hruai leh a. A bik takin Israel thlah te ah he hunah hi chuan dan an nei a, Temple ah puithiam te nen Pathian inpuanna chung kaltlang chuan mipui ten an dawngsawng thin a ni. Tichuan a pathumna ah chanchin tha hun a lo thleng leh ta a, he hun hi chuan Israel chauh bik ni lo hnam leh ram khawvel pumpui a huap vek mai a, He chanchin tha hun hi chu mimal tin teah a bik awm lova puan chhuah a ni a. Khang hun chi thum kan neih teah Pathian inpuanna, Pa ber kaltlang te, Israel dan pek kaltlanga Pathian inpuanna chu a ral tawh a. Tuna kan awmna hun hi chu chanchin tha hunah kan la awm ta char char a ni. Heng hun thuma kan then teah hian a mite hnena Pathian inpuan dan hi a hrang theuh va. Mahse khang hun thumah khan Pathianin thil phut a neih chu a in ang vek thung a, eng thil nge ni kan hria em le? A pawimawh em em mai lehnghal a. Heng hun hrang hrang, dispensation, hrang hrangah hian eng ang hun pawhin inthen hrang sela, Pathianin a phut tlat leh kan mamawh ngei ngei awm chu Pathian aw hriat hi a ni. He thil hi Pathian mite midang laka an danglamna entirna a ni a. Pathian aw hriat theih hi Pathian mite danglamna a ni. Mosia bu panga Pentateuch kan tih thin ah khan Pathian aw hriat pawimawh zia kan hmu a. Exodus bung 15 chang 26 ah khan kan hmu hmasa ber a. Israel te thlalerah ramtiam panna kawnga an tui hal em em lai khan An tui hmuh chhun Mara tui kha a khak avangin an in thei lo va. Mosia khan Pathian a han dil a, Pathian khan thing chu tui kha a chiah tur bik chu a hrilh a, an han chiah khan tui kha kha a lo reh a, an in thei ta chauh a nih kha. Chu mi chungchangah chuan Lalpan Mosia hnenah enge a sawi kha lo en ila. Exodus bung 15 chang 26, Lalpa in Pathian aw hi ngun taka in ngaihchan a, A mit hmuhah thil dik in tih a, a thupekte in ngaihsak a, a dan thute in zawm chuan Aigupta mite chungah ka thlentir ang natna pakhat mah in chungah ka thlentir ve lo vang. Kei hi nangmahni tidamtu Lalpa ka ni si a, a ti a. Enge heta a thil phut ber hi le? Lalpa in Pathian aw hi ngun taka in ngaihchan chuan tih kha a ni a. Hebrai ziakah chuan in ngaihthlak chuan tih a ni a. Kan beng lehlam lehlama Pathian aw kan ngaihchan, kan ngaihthlak a ngai tih ka sawi duhna a ni. Pathian chuan Israel-te hnenah khan chutianga in tih chuan in dam lo ngai lovanga in hrisel reng ang. Kei hi nangmahni doctor, in hriselna vawnga tidamtu che u ka ni, a ti a nih kha. Doctor ten enkawl ngaihna an hriat loh natna vein damdawiinah rei tak ka awm a. Pathian thu ah damna zawngin Pathian thu ka bih ngat ngat a, Lalpan damna min pe ta a. Chuta ka hriat chhuah tak chu Bible-a Pathianin damna a sawina apiangah hian uar taka a sawi thin chu Pathian thu ngaihthlak, Pathian aw ngun taka ngaihchan hi a ni deuh zel a, kan chang chhiar tak ang khan a ni. Vawiin thleng pawh hian hei hi a dik zel a, beng lehlam lehlama Pathian aw ngaichang a, Pathian aw ngaithla a, a thu awih te hi an nunah hriselna te, taksa damna te chang thin an ni zel mai. Israel te Sinai tlang bul velah an lo thlen khan Sinai tlangah Mosia a lawn a, Pathianin Israel fate hnenah a thuchah a lo hrilh a. Exodus bung 19 chang thum atanga chang rukah Mosia chu Pathian hnenah a han chho va, tlang atang chuan Lalpan a rawn ko va. Jakoba chhungte hnenah sawi la, Israel fate chu hrilh rawh. Aigupta mite chunga ka thil tih dan te, mupui thla a ka chawi cheu a, ka hnena ka hruai thlen dan cheu hi in hmu a. Chuvangin, ka thu inzawm a ka thuthlung invawn tlat chuan midang zawng zawng aiin ka rohlu bik in ni ang. Khawvel pumpui hi ka ta a ni si a. Tichuan ka tan puithiam chi leh hnam thianghlim in ni ang. Heng thu te hi Israel fate i hriattir tur chu a ni e, a ti a. He changah pawh hian Pathianin a phut hmasak ber chu ka thu inzawm a, ka thuthlung in vawn tlat chuan tih kha a ni zel a. Chu chuan enge a nih tir tur kha? Midang zawng zawng aiin ka rohlu bik in ni ang tiin Pathian ngeiin a sawi a nih kha. Kan chang chhiar tak atanga Pathianin Israel-te hnena a inpuanna chi thum kan hmuh theih a awm a. Pakhatnaah chuan Pathianin Israel-te a hnena a hruai tur thu kha a ni a. Hei hi tlanna in a tum ber pawh a ni zel. Pahnihnaah chuan ka thu awih turin ka duh cheu a, a ti a nih kha. Thu awih hi Pathian hnen atanga thil tha min dawntirtu a ni a. Pathumnaah chuan ka thuthlung invawn chuan tih a ni leh a. Pathianin a thuthlung pekte hi a mite nen an inkara inlaichinna leh inzawmna a siamna hmanrua a ni a. Heng zawng zawng hnuah hian Lalpan engtin nge a tih kha? Ka tanpui thiam chi leh hnam thianghlim in ni ang tih kha a ni. Midang zawng zawng aia a bik leh malsawmna dawng danglam bik an nih tur thu a sawi a. Heng thlenna tura kan tih tur indawt kha enge kan tih chuan Pathian hnen pan a thu zawm, a thuthlung anga awm chu mi hnuah puithiam nih te a nih kha. Pentateuch bungana Deuteronomy kha lo keu leh ta ila, bung 28 naah Kanaan an thlen hmaa Israel te hnena Mosia thu chah a ni a. Pathianin ti tura a phut ang thil an inhriat thar tir lehna ang a ni a. Chuta a sawi uar em em mai pakhat chu Pathian aw ngaihthlak kha a ni leh a. Israel te hnena lo thleng tur thil pahnih a sawi a. Thu an awih chuan malsawmna an dawn tur thu leh thu an awih lo chuan anchhia an phurh tur thu kha a ni a. Malsawmna an dawn emaw, anchhia an phurh emaw chu Pathian aw an ngaihthlak leh ngaihthlak lovah a innghat a ni. Deuteronomy bung 28 chang khat leh chang hnih lo en ila. Tin heti hi a lo la ni ang a, Lalpa in Pathian awka chu ngun taka in ngaihthlak a, vawiina thu ka pek cheu thupek zawng zawng fimkhur taka in zawm chuan, Lalpa in Pathian chuan khawvel hnam zawng zawnga chungnung berah a siam ang che u. Tin Lalpa in Pathian thu in pawm phawt chuan, Heng malsawmna zawng zawng hi inchungah a lo awm ang a, a zui zel ang che u. Pathian awka ngaihthlak kha malsawm dawn theihna bul a ni tih kan hmu thiam awm e. Kha mi opposite lam kha lo en ve leh thung ila, bung 28 tho chang sawm panga naah khan amah erawh chu heti hi a lo la ni ang a, Lalpa in Pathian awka chu ngun taka in ngaihthlak lo va, vawiina thu ka pek cheu thupek zawng zawng te fimkhur taka in zawm loh chuan heng anchhia zawng zawng te hi in chungah a lo awm anga a nang ching ang che u. A chiang hle a ni ti rawh u, kan ngaihthah a nih chuan kan aa hle a ni ang. Pathian awka ngun taka ngaihthlaka kan zawm chuan min pek tur chu malsawmna zawng zawng kha a ni a. A aw kan ngaihthlak lova a thu kan awih loh chuan anchhia zawng zawng kan phurh tur kha a tam em em a ni. Pathianin kan lakah a thil phut hi eng hunah pawh a danglam lo reng reng a, mihring awm tirh ata vawiin thlengin a la ngai reng a. Ka mite nih in duh a, ka malsawmna dawn in duh chuan ka aw ngaithla ula tiin Pathianin min chah lawm lawm a ni. Then hnihna, Isua beramte chhinchhiahna tiin sawi ta ila, Pathian aw ngun taka ngaihthlak pawimawh zia malsawmna leh anchhia thlen thei a nih thu kan sawi tawh a. Zawlnei hunah pawh khan Pathianin zawlnei kaltlangin a thil phut kha a la rawn sawi zel a. Mosia kaltlanga chipchiar taka a hrilh tawh hnuah Zawlnei Jeremia kaltlangin a rawn sawi leh a, Jeremia bung sarih chang 22 leh 23, Aigupta ram ata ka hruai chhuah lai khan in thlahtute hnenah hal ral thil hlan leh inthawina chungchangah thupek ka nei lo va, eng thil mah ka hrilh hek lo. Mahse hei hi an hnena ka thupek chu a ni. Ka thu hi zawm ula, in Pathian ka ni ang a, Nangni pawh ka mite in ni ang, ka thupek zawng zawng in zawm chuan in tan a tha ang, ka ti a. A inhrilhfiah chiang hle in ka hria a, Ka thu hi zawm ula in Pathian ka ni ang, tih hi mihring awm tirh ata vawiin thlenga Pathian thil phut la danglam lo chu a ni. Mahse heng a ni chung hian Israel te khan Pathian thil phut kha an ti hlawhtling thei ta thin lo va. Jeremia bung sarih chang 24 ah, Nimahsela an zawm duh lo va, an bengkhawn duh hek lo. Anmahni duh dan leh an thinlung sual lam awn tlat chuan a hruai peng a, hma lam pan a hnehin an hnung tawlh ta zawk a. Enge Israel te harsatna kha? An harsatna an nuna rawn lang chhuak kha chu kut zung tang thlep pawhin kan chhiar thei ang. Mahse khang harsatna kan hmuh hrang hrang te lo awm tirtu chhungril lam kha a awm a. Nimahsela an zawm duh lova, an bengkhawn duh hek lo tih kha an harsatna bulpui a ni. An ngaihthlak atanga inṭan tur kha a ni a, mahse an ngaithla duh tlat ta si lo a ni. An Lalpa an Pathian aw kha an ngaithla duh ta lo a nih kha. Kha vang khan Pathian hnen atanga an dawn tur kha an dawng thei ta lo va, Pathian thutiam leh a thiltum an dawng thei ta lo a ni. Exodus bung 14 ah Pathianin Israel-te hnena a sawi kha kan la hria em? Ka thu inzawm chuan midang zawng zawng aiin ka rohlu bik in ni ang, ka tanpui thiam chi leh hnam thianghlim in ni ang a ti ang khan. Chutianga an lo awm a, an lo nih theihna ki kha Pathian thu ngaihthlaka a thu zawm kha a ni. Thuthlung thar lama Isua zirtirna lo en ve leh ta ila, engmah thlak danglam a awm chuang lo va, Isua hunah pawh Lalpa thu chu a la ngai reng kan tih kha. Isua khan Beram pu tha a nih thu te, Beram leh a pu inlaichinna kha Pathian leh a mite inlaichinna angin a rawn tehkhin a. Johana bung sawm chang thum atanga chang a, ani chu kawngka vengtuin a lo hawn sak thin a, Beram ten a aw an hre thin. Ama Beram te chu an hmingin a koh theuh a, a hruai chhuak thin. Ama beramte a hruai chhuak a, an hma hruaiin beramte chuan amah an zui thin. A aw an hre si a, hmelhriat loh te chu an zui tawp lovang. Zui a hnehin an tlan bosan zawk ang, hmelhriat loh aw chu hriat pawh an hre dawn si lo, a ti a. Engkimah hian Pathian aw ngaihthlak leh hriatah a innghat vek a ni. A mite, a beramte chuan amah an hria a, a aw pawh an hria a, an zui thin. Hmelhriat loh an zui ngai lo va, zawlnei der te, zirtirtu dik lo te an zui ngai hek lo a ni. A chhan chu an Lalpa aw a nih loh avangin an berampu aw chu an hria a, zirtirna dik lo hmanga kaihhruaia bum theih an ni lo. Johana bung sawm chang sawmparukah. He beram huanga mi lo hi beram dang ka nei, anni pawh ka la rawn hruai tur an ni, ka aw pawh an hria ang. Chutichuan berampu pakhat nen huang khatah an lawi za tawh ang. Isuan he beram huanga mi lo a tih te, Israel te ni lo Jentail te pawh a hnena la rawn hruai tur an nih thu a sawi khan eng hmanga hruai tur nge an nih? Ka aw pawh an hria ang a ti a nih kha. Isua hnena lo kalte tana chhinchhiahna danglam tak mai a ni a, huang khatah an lawi za ang a tih kha. Berampu pakhat hoin ringtute kan in unauna tur kawng a ni. Organization kaltlang te, kan doctrine kaltlang te, kan theology kaltlang te ah Isua hnen thleng tur kan ni lova, Ka aw an hria ang a tih hmang khan a hnen thleng tur kan ni. Berampu nen huang khatah kan lawi za tur thu Isuan a sawi kha. Engtin nge kan tih chuan ama aw kan hriatna kal tlangin a ni. Johana bung sawm chang 27 ah Isuan a rawn khai khawm a. Ka beram ten ka aw an hre thin, anni pawh ka hria a, min zui thin a ni. Isua zuitute a mite tan a mite kan nih hriatna kawng thum kan hmu a. Pakhatna, ka aw an hria, pahnihna anni pawh ka hria, pathumna min zui thin a ni, a tih te kha a ni a. Kohhran denomination chhinchhiahna a awm lova, Catholic, Protestant, Baptist, Methodist, Presbyterian, Pentecostal lam a sawi lova, heng atanga lo kal zingah a mite a chhinchhiahna chu ka aw an hria, anni pawh ka hria, min zui thin tih kha a ni. Bible hun lai khan beramte kha berampu khan a khalh ngai lo va, an tlat tir a, mahse, An aw hmangin an ko khawm thin a ni. Beramte khan an pu en chungin an tla lo va, an pu aw ngaithlain an zui thin thung a ni. Beram pu aw an hriatna apiangah beramte kha an tlan mai thin a ni. He tehkhinna hi kan hmang thei thlap a, a aw hriat loh chuan Pathian hi kan zui thei lo a ni. A aw kan hriatna kaltlanga zui tur kan ni tihna a nih chu. Then thumna, Pathian aw hriatna kawng thum in han sawi dawn ta ila, hei hi in thinlunga in man thiam a, in hman chhuah theih chuan in ringtu nun a inthlak danglam ngei ka ring. Chung kawng thum te chu pakhatnaah chuan Pathian aw kan hriatna hi mimal thil a ni a, pahnihnaah Pathian aw hriatna hi khawih theih loh thil a ni a, Pathumna Pathian aw hriatna hi tun hun thil zel a ni. Hun kal tawha hriatna a ni lova, hun lo la kal tur thil a ni lova, tun hun zel a ni. Mimal khawih theih loh leh tun hun thil a ni tihna a nih chu. Heng hian enge a kawh lo en ta ila, a hmasa berin Pathian aw hriat hi mimal thil a ni a. Mimal tin hian aw hi inang lo kan nei theuh a, mi pahnih lek aw pawh hi inang chiah chiah a awm ngai lo. Mihring nihphung ah hian kan aw hi mihrang kan nihna min pho lan sak chiang em em tu pakhat a ni ve a. Isua pawh khan chiang takin hmelhriat loh te chu an zui tawp lovang, hmelhriat loh aw chu an hre dawn si lo a tih kha. Venhima kan awmna chu tu aw mah nena in ang lo aw, kan Lalpa aw kan hriatna ah khan a ni. Bank manager in safe hawnna atan ama aw a hmang a, ama aw lo chu tu mah aw dang mil a awm thei lo ang hi a ni a, tu aw mah hi in ang chiah chiah a awm lo a ni. Chutiang chu Pathian ringtute thinlung nen han tehkhin ta ila, kan thinlung hi safe ang chu lo ni ta se, Kan thil neih hlu ber kan dahna chu thinlung kan save hawng thei chu aw pakhat chauh a awm a, kan Lalpa aw chu a ni. Hmelhriat loh awah kan thinlung kan lo hawn thin avangin mi tam tak bumin kan awm a, harsatna kan tawh phah thin a ni. Lalpa tana kan hawn ve thung chuan min bum ngai lo va, kan lungawi lo ve ngai lo va, min tina ngai dawn lo a ni. Psalm 23 chang khatah Lalpa chu ka Berampu a ni a, tlachhamin ka awm lovang a tih kha. Berampu nen an inzawm ngheh em avang khan Davida nun kha tlachham lovin a awm dawn a ni. Isuan ka Beramten ka aw an hria a ti a. Engtin nge Pathian hi kan Berampu atan kan hman ang? Kan tih chuan a aw kan hriatna hmangin a ni. A aw kan hriat chuan kan Berampu a ni tihna a ni a, kan mamawh zawng zawng min pe dawn a ni, a tha ti rawh u. Lalpa aw hriat hi engtik lai pawhin i tum zel ang u. A pahnihna kha han sawi ve thung ta ila, khawih theih loh thil a ni tih kha. Kan mita kan hmuh theih thil a ni lova, kan khawih a kan feel theih thil a ni hek lo. Kan hriatna hmanga aw kan ngaihthlak zawkna kha a ni. Sakhuana thil ah hian khawih theih thil nen hian kan hmehbel nasa thin a. Sakhuana kan han sawi hian hun leh hmun hi kan mitthla nasa a. Building, biakin, thutthleng, pulpit, tukverh, parda tih vel te, Kohhran thenkhatah phei chuan a bika thawmhnaw hak tur te an insiam a. Lehkhabu tawngtaina bu hran te an nei a, hmuh theih leh khawih theih thil vek a ni. Hun leh hmun vekin a khat a, mahse Pathian aw hriat nen a inkaihhnawih lo. Hmun pakhat bik a insawr bing a ni lova, uniform bik, furniture bik, building bik a nei lova, a awm tawp mai. Amah Pathian nena kan inzawm kha a ni tawp mai a ni. Pathumnaah khan Pathian aw hriat chu tun hun zel tur kan tih tawh kha. Hun kal tawha hriat tawh emaw, hun lo la awm tura hriat tur a ni lo va, tun hun atana hriat zel tur kha a ni. Lehkhabu kan dah rih a, naktukah ka chhiar ang kan tih ang hi a ni lo va, aw chu tunah chauh a ni. Aw chuan past a nei lo va, future pawh a nei hek lo, Tunah zel a ni. Sakhaw mi tam tak te rilru ah hi chuan hun kal tawh leh hun lo la awm tur hi a tam ber a, tun hunah hian a cheng tlem em em thin. Mosia hun lai kan sawi a, Isua hun lai thil thleng kan sawi a, hun kal tawh a mi vek a ni. Vanram kan thlen hun tur, kan future kan sawi ve leh thung a, a tha lutuk vek mai. Mahse hun kal tawh ah kan cheng thei lova, hun lo la awm turah kan cheng thei hek lo. Tun hun zelah kan awm si a. Israel-te Aigupta atanga chhanchhuak tura Lalpan a tirh khan Mosia khan zawhna a neih a awm a. Exodus bung thum chang 33 leh 14. Mosia chuan Pathian hnenah, Israel fate hnenah chuan zu kal ta ila, in thlahtute Pathianin in hnenah mi tir a ni, ka ti a, annin, Tunge a hming chu? tiin min lo zawt sela, engtin nge ka chhan ang? a ti a. Pathian chuan Mosia hnenah, Keimah-a ka ni, a ti a. Tichuan Israel fate hnenah, Keimah-a chuan in hnenah mi tir a ni, i ti dawn nia tiin a hrilh a. Kan lo hria em le? I am, keimah-a, awm-a tih pawhin sawi ta ila. Tun hun thil a ni. Hun kal tawh leh hun lo la awm tur thil a ni lo va. Pathian hming chu tuna awm, tuna nung mek a ni a. Pathian nena kan inzawmna pawh hi tun zel tur a ni a. Pathian aw kan hriat pawh hi tun hun a mi zel tur a ni. Tun hun zel atan Pathian nena inzawmna, inlaichinna kan neih hi a ni. Thenlina, Pathian aw hriatna hian rinna min neihtir thin. Pathian aw hriatin min neihtir kan nunna a rah chhuah, a hlawkna kan tel hi chhut chhuah sen loh khawpa hlu a ni. A hlutzia kan sawi chhuah zawh loh min neihtir chu rinna hi a ni a, Pathian aw hriatna in rinna min neihtir tih hi a ni. Ringtu tam tak hian rinna an duh a, neih tumin an bei nasa a, an um dawr dawr a ni ber mai. Mahse an hmuh loh fo na chhan chu rinna kan neih dan thuruk hi an hre thin lo a ni. Rinna chu Pathian aw hriatna atanga lo kal a ni tih hi kan hriat a ngai. Rawmbung sawm chang sawm pasarihah khan min hrilh a ni. Chutichuan rinna chu hriatna avangin a lo awm a, hriatna chu Pathian thu avangin a lo awm a ni. Krista thu hriatna atangin tite in lehlin dangah chuan kan hmu a. Tichuan rinna chu hriatna atanga kan neih a ni a, chu hriatna chu Pathian thu, Krista thu hriatna hi a ni. Thu tih hi Greek thumal pahnih atanga lak a ni a, logos leh rhema. He thumal pahnih danglamna hi kan hriat phawt a ngai thung. Logos hi lo en hmasa phawt ta ila, Logos tih thumal hi Greek thumal awmze ril tak nei a ni a. Kum sawm ka nih atanga Greek tawnga lehkha zir, University level thleng a zirtir thei tura zir chho zel ka ni a. Logos tih Greek thumal hian a huam zau khawp mai. A awmzia pawh zau takin a sawi thei a. Kan Bible-a Logos tih hian Pathian rilru puanchhuahna ti lam pawhin a sawi thei a. Pathian ngaihtuahna, Pathian thil tum lanna ti tein sawifiah ta ila. Entir nan Davidan Psalm 119 chang 84 ah a sawi hi lo keu ta ila, Aw Lalpa, i thu chu vanah khian chatuan a tih ngheh tawh a ni e. Lehlin dangah chuan, Aw Lalpa, i thu hi chatuan atana awm vanah te khian tih ngheh tlat a ni ti tein. Hei hi Pathian thu, Pathian Logos chu a ni a. A thu leh ngaihtuahna zawng zawng danglam tawh ngai lo chatuan atana tih ngheh tawh, vanah te awm tawh, tih ngheh daih tawh a ni. Hun bul inṭan aṭang tawhin engtik lai pawha chhum lo chat lova awm a rilru a ngaihtuahna a thil tum awmna chu a ni. Chu Logos, Pathian thu chu mihring angin a lo kal a, Johana bung khat chang khat leh chang hnih A tirah thu a awm, heta thu tih hi Logos zawk kha a ni a. Thu chu Pathian hnena awm a ni a, thu chu Pathian a ni. A tir atang renga Pathian hnena awm a ni. Tichuan Isua chu Logos, thu tisa a kan hmuh a ni ta a. Pathian rilru leh ngaihtuahna leh a thil tum rawn lan chhuahna mihringa kan hmuh a ni a. Isuan engtin nge a sawi kha kan hria em? Tu pawh mi hmu chu Pa hmu a ni. Kei Pa ah ka awm a, Pa pawh keimah ah a awm. Pa in a neih zawng zawng, a thil zawng zawng, hlen a tum zawng zawng te, a thil tum leh a tih chhan te Isuan keimah atanga luang chhuak a tihna ang a ni. Chu chu Logos, chatuan atana vanah te awm tawh chu a ni a. Thlak danglam theih a ni tawh lo, chatuan thil a ni tawh. Tichuan Rema ve thung kha Logos nen an in ang lova, Rema kan tih chuan thu kan ka hmanga sawi chhuah, spoken words, hi a ni a. Thu hi sawi chhuah emaw, ri chhuak emaw a nih loh chuan Rema a ni thei lo. Pathian thu, Pathian duh dan, a rorel fel tawh vanah te chatuan atana tih ngheh tawh sawi chhuah a ni emaw, sawi chhuah a ni lo emaw, A awm sa vek tawh a, chatuan atana danglam tawh lo turin. Rema erawh chu thu ka a sawi chhuah kha a ni a, Isua'n engtin nge he Rema hi a hman lo en ila. Mathaia bungli chang leiah. Ani erawh chuan, Mihring hi chaw chauhin an nung tur a ni lo, Pathian ka a chhuak thutin rengin an nung zawk tur a ni tih ziak a ni, tiin a chhang a. Pathian ka atanga thutin chhuak kha Pathian thuruat chatuanna danglam lo tur famkim vek vana awm kha. Heng Pathian thuchhuak hi kan thluak chak lo tak mai hian a hre seng hauh lo va, mahse Pathian erawh chuan kan hriat vek lamah min teh lovin a thu puan chhuahah kan sawi chhuahah chu thu tisa a lo changah chuan tisa a kan lo dawnsawn danah min hriatsak zawk a. Mihring hi Pathian ka a thu tin chhuakin a nung tawh zawk ang tia sawi ang khan Pathian thu chu mimal tinin kan dawnsawn theih tur tawk zela pek chhuah kan ni a. Rema atanga Rema ah Isuan min kawhhmuh a tum chu Pathian hian a thu Rema hi nitin kan mamawh tur angin min pe a. Mihring hi chhang chauhin an nung lo va, Pathian ka a chhuak thutin rengin an nung tur zawk a ni, tia Isua sawi ang khan. Pathian thu Rema, Pathian ka atanga lo chhuak kha a ni a. Chu thu chu kan mamawh ang tawk zelin nitin pek kan ni zawk a. Logos leh Rema danglamna chu kan lo hrethiam em le? Logos chu Pathian thu chatuana danglam lo tur tha famkim vana awm vek tawh a kha a ni a. Rema chu chu Pathian thu nitin kan mamawh ang tawka van atanga Pathian ka a lo chhuak kan dawn thin hi a ni a. Mimal tinin kan hriat tura Pathian ka atanga lo chhuak kha a ni. Rom bung sawmchang 70 a Pathian thu tia a sawi hi he Rema zawk hi a ni a. Rinna chu hriatna avangin a lo awm a, hriatna chu Pathian thu avangin a lo awm a ni tih kha. Sawi chhuah a nih loh chuan kan hre thei dawn lo va, Logos zawk kha chu kan hre thei lo, chatuan thil Pathian thu vana awm a ni si a. Chu Pathian thu chu van atangin kan mamawh ang zel a, mimal tinte hriata min puan chhuah sak hi rinna kan neih theihna kawng chu a ni. Uar deuh hlekin han sawi ta ila, in ngaihdan a pel em lo vang a. Pathian hian rinna chu Bible chhiar atanga lo awm a ni a ti lo va, Mi tam takin rinna neih nan an tih thin a ni. Mahse, engati nge? Bible in chhiar hian engmah hriat loh chang a tam ang. Bung tam tak in chhiar pawhin chhiar chhuak dap mah ula rinna ka la nei lo in tih fo ka ring a ni. Mahse, engemaw chang chuan Bible in han keu a, chang khat lek pawh in han chhiar a. Hei hi a ni, hei ngei hi a nih hi Pathianin ka hriat atana min pek chu in tih chang a awm leh thung thin a. Hetiang hun hi ka nunah vawi engzat nge thleng tawh ka sawi seng lo a ni. Engemaw chang chuan Bible ka keu chiah hi Thlarau Thianghlim puina in ka mamawh tak ka zawnah ka mit ka zu focus a, Pathian chuan kha kha a nih kha, ka rema chu min rawn ti hian ka hre thin. Chu rema tak chu in zu chhiar chuan Bible chang thui tak in chhiar aiin nangmahni a khawih thin ang che u. Chu chu Nangmah mimal tana Pathian thu rawn puan chhuah chu a ni thin a. Chu mi chu Pathian aw nangmah tana lo chhuak chu a ni a. Chu Pathian thu chhuak chu i rinna atana tangkai tura Lalpa pek che a ni thin. Pathian aw ngaihchanna ah vek a ni. Ka thu awi ula, in Pathian ka ni ang titu thu kha ka thu ngun taka in ngaihchan chuan eng natna mah in tuar lovang titu Lalpa kha. Rawmbung sawmchang sawmpasarihah bawk khan let leh lawk ila, rinna chu hriatna avangin a lo awm a, hriatna chu Pathian thu avangin a lo awm a ni. Rinna kan neih dan tur ka tawn hriat atangin hrilh cheu ka duh a, ka tan chuan tehsehna rual lova hlu a ni he rinna hi. Ka pian thar hnuah doctor ten tih ngaihna an hriat tawh loh natna avangin kum khat lai damdawi inkhumah ka mu a, Ka beisei tur awmchhun chu Pathian a ni tih ka hre chiang hle. Rinna chu nei ila chuan Pathianin min ti dam ngei ang, ka ti a. Chutih ruala ka hriat chu rinna ka nei lo tih kha a ni. Tichuan nikhat chu Rawmbung sawmchang 70 hi ka rilruah a lo thleng a. Rinna chu hriatna avangin a lo awm. Ka harh zawk mai a, rinna nei lo mah ila ka nei ve thei dawn a nih hi, ka ti a. A chang pumpui ka chhiar ta a, ka ngaihtuah a, Pathian hnenah ka tawngtai bawk a, Pathianin min rawn hriatfiah tir ta a. Engtin nge rinna chu a lo awm theih tih kha ka damna tur atan rinna chu min pe ta a ni. Doctor leh nurse te enkawlna avangin Pathian hnenah lawmthu ka sawi a, mahse an nin min tidam thei lo. Ka taksa damna chu Pathian atanga rinna kal tlanga ka dawn tur a lo ni zawk a. Pathian thu rema ka hriatna chuan rinna min lo pe thei reng a lo ni a. Rinna kalkawng kha kan lo hmu thiam em le? Kawng thumin a sawi thei a, pakhatnaah Pathian thu rema kha Pathianin min rawn pe a. Pahnihnaah keinin chu Pathian thu chu kan lo ngaichang a, hre turin kan lo inhawng a. Pathumnaah chu hriatna chuan rinna min pe ta thin a ni. He hriatna nei tur hian kan rilru kan hawn a, chutiang kawng hawi zawnga kan chet chu a ngai a. Bible chhiar te, sermon ngaihthlak te emaw Pathian thu lo thleng tawp ang chi hmang te pawhin rema hi a lo thleng thei a ni. Thil dang kan ngaihtuahna dah tha in kan rilru a lamah kan sawr bing ang a, a aw kan hre thei mai dawn. Chu hriatna chuan rinna min pe thin dawn a ni. He hriatna kawng hi zawh thin la, Pathianin i hnena a thusawi kha ngaichang la, Pathian thu Bible a mi nen a inkalh ngai lo thung ang. Chu Pathian thuziak awmsa nen chuan a kal dun ngei ngei dawn a, Thlarau Thianghlimin a rawn tih nun sak ang che a, chu Pathian aw ngaihchanna atang chuan rinna chu i lo nei thei dawn a ni. Then ngana, Pathian aw kan hriatin kan nun a tih danglam dan te sawi ve leh ila. An nuna Pathian aw hria a zawm thin te chu midang lakah an nun a danglam thin a, midang nen an inang thei thin lo a ni. Bible chang kan chhiar tawh tho han tarlan leh ka duh a awm a, Isuan Setana thlemna a hneh danah bawk khan. Mathaia bungli chang liah, Ani erawh chuan mihring hi chaw chauhin an nung tur a ni lo, Pathian ka a chhuak thutin rengin an nung zawk tur a ni, tih ziak a ni tiin a chhang a. Heta Pathian ka a chhuak thu hi Rema kha a ni a. Pathian aw hriat kan tih hi kan sawi tawh ang khan mimala Pathian nena inlaichinna neih atanga hriatna a ni a. Kan awmna hmun hmunah tun hun zela Pathian ngaihchan a ni. Hun kal tawha kan hriat tawh ni lovin, hun lo la thleng tura kan hriat tur chauh ni lovin, tun hun zelah a ni. Isuan Rema Pathian thu kha chaw nen a rawn tehkhin a. Mihring hi chaw chauhin an nung tur a ni lo. Pathian ka a thutin rengin an nung zawk tur a ni. Chaw hian kan taksa min ti puar a, kan taksa in chaw a mamawh ang chiahin chhungril lang lo lam kan thlarau tan Pathian thu hi chaw a ni. Taksa in chaw a mamawh ang angin thlarau pawn a mamawh a, kan taksa a dam zel theih nan chaw kan mamawh a, Kan thlarau tinunga ti hrisel zel turin thlarau lam chu Pathian ka atanga a thu lo chhuak kha kan mamawh bawk a ni. Kan thlarau mamawh hi chu thlarau thianghlim kaltlang chauha kan neih tur a ni thung a. Bible i dawhkana awm kha a ri i hre ngawt thei lo, i ngaithla thei lova, engtin nge ngaihthlak theia a awm ang le? He universe ah hian Bible a hawrawp chhun han dum kan hmuh zawng zawng te Pathian thu, Pathian aw thil ti thei a kan hnena thlen tir thei tu chu Thlarau Thianghlim chauh hi a ni. Thlarau Thianghlim ah kan innghat pum hlum a nih chu. Eng ang dinhmun ah pawh awm ila Pathian thu nung taka min hriat tir tu chu Thlarau Thianghlim hi a ni a. Chu aw kan hriatna kal tlangin Pathian nen kan inzawm a, Thlarau Thianghlim chuan min kaihruai a, nitin eng hunah pawh rema kan lo dawn theihna chu amah Thlarau Thianghlim kal tlang chauh hi a ni. Rawmbungriat chang 14 ah Paulan, Pathian Thlarau hruaia awm apiangte chu Pathian fate an ni si a, a tih kha. Enge Pathian fate min nih tirtu kha kan tih chuan Pathian thlarau hruaia kan awmna kha a ni. Kan nunah hian thlarau thianghlim hnathawh dan hrang hrang a awm a kan sawi seng lovang. Kawng hnih chauh han khaikhin ta ila. A pakhatnaah chuan thlarauva min pian tirtu chu thlarau thianghlim hi a ni a. Petera khan a lehkha thawn pakhatnaah khan engtin nge a sawi? Nausen pianghlim te angin thlarau lam hnute engmah pawlh loh chu chak rawh u. Pathian fa puitling min nih tirtu a awm leh a, chu chu thlarau hruaia kan awmin a ni ve thung a. Pathian fa puitling nausen ni lo kan nih theihna tur a ni. Hruai tawh thin ni lovin tun hun zela thlarau hruaina chang zel te an ni zawk a. Vawi khat thleng, kar khat vel thleng a ni mai lo va, an nuna thlarau hruai theia engtik lai pawha awm reng te an ni. Kan nitin nuna hruai theia kan awm a ngai a, nitina kan chaw a ni si a. Chu chu Pathian aw, Thlarau Thianghlim kaltlanga kan hriat. Chu kan aw hriatin min kaihhruaina chu ni. Kan chhuah dawn apianga kan nupa tawngtaina chu a hun takah kan awmna hmun tur taka min hruai turin kan dil thin. Jerusalem-a kan awm lai chuan US angin mipui khawsak a awlsam lo va, phone te, car te nei lo hi an la tam em em mai a, lehkha thawn te hi a kal rei khawp a, thla chanve dawn te a thang thin a ni. A hun takah kan hmuh duh mite kan hmuh a, a hmun dik taka kan intawn nan te kan tawngtai thin a. Thlarau Thianghlim hian min kaihruai zat zat zel a ni. Vawiin chu bank-ah kal rawh, kha bus-ah khan chuang zawk rawh tih ang chi te kha kha Rema chu a ni. Thlarau Thianghlim hriattirna leh kaihhruaina kha kan chang thin a, chu chu Pathian fa kan nihna, fa puitling kan nihna lantirtu chu a ni. Thlarau hruaia awm, Rema, Pathian aw hriatna atangin Nausen pianghlim angin thlarauah kan piang a, Pathian aw hriat zelna hmangin fa puitlingah nitin thlarau hruaiin kan chhang puitling thin thung a ni. Nitina Pathian aw hriat kha chaw anga ring a, thlarau thianghlim nena inbiak tawnna neih reng kha Isua nun dan, a lifestyle a ni. Thu ringawt a sawi lova a nunin a entir a ni. Isua khawvela a rawngbawlna hlimthla kha zawlnei Isaia khan a rawn sawi a. Isaia bung 50 chang li atanga sang sarihah, Lalpa Pathian chuan mithiamte lei mi pe a. Isua sawi tur ang kha zawlnei Isaia hian a lo sawi lawkna a ni a. Chaute hnenah a hun taka thu ka sawi thiam theih nan, Isua khan chaute hnenah an lo chak theih nan thu sawi thiamna kha a nei a, mahse engtin nge a neih lo ngaithla zel ang? Tuk tinin mi kai harh thin a, mithiamte thu ngaithla turin ka beng a ti var a ni. Hei hi Isua thuruk chu a ni, tuk tin Pathianin a kai tho va, tuk tinin a Pa thu nitina a mamawh tur kha a ngaithla thin a ni. A sawi zel a, Lalpa Pathianin ka beng mi hawn sak a, kei chu ka hel lo va, ka pen bosan hek lo. Tichuan Isua nihna sawi lawkna chiang tak a rawn lang chho zel a. Min vawtute hnenah ka hnungzang ka dawh a, khabe hmul min pawh ṭilhsak pawhin ka biang ka dawh a, mi tih mual phova chil mi chhak khum turin ka hmai ka thup hek lo. Engtin nge heng thil zawng zawng hi Isuan a paltlang theih? Engtin nge chakna pawh a neih zawk? A chhanna chu a Pa Pathian aw tuk tina a hriat thin vang kha a ni. Mihring dang reng reng a biak pawh hmain nitin tuk tinin a Pa Pathian nen an inbe hmasa phawt thin a ni. Chang sarihnaah Lalpa Pathian chuan min tanpui dawn avangin ka mualpho lovang, tichuan ka hmai pawh mei talh lung ang maiin ka ti chang a, tih mualpho ka ni lovang tih ka hria. Isua kha nitin a hun a hman tan dawn khan a Pa aw ngaithla lovin a awm ngai lo a ni. Chu a pa aw tuktina a ngaihchan chuan enge a hrin chhuah? A hmasa berin midang chaute tan an chak theihna tur thu a dawng a. Pahnihna ama mimal kal dan turte a lo hrilh a. Pathumna ah chuan thuawihna a chang a ni. Pathian aw hriatna hian thuawihna min neihtir thin a ni. Palina ah chuan a kalna zawng zawnga a kal theih nan chakna a lo nei a, mihring chakna aia nasa a mamawh a ni. Chu chakna tha chungchuang chu engtin nge a dawn kan tih chuan a pa aw a ngaihthlak thinna atangin a ni. Pangana ah chuan tumruhna a pe a. Ka hmai pawh mei talh lung ang maiin ka ti chang a tih kha. Heng zawng zawng hi Isua'n a hmachhawn theihna chhan kha chu a Pa aw a hriat a, a ngaihthlak thin vang kha a ni. Keini pawh Isua ang chiah tur hi kan ni a, zingtin Pathian aw hre tura inkaihthawh tir a, a aw kan ngaihthlak a, kan zawm theihna tura kan ngaihchan ve a ngai thin a ni. Then rukna atanga then sawmna a dawt lehah kan dah dawn nia, Lalpan malsawm theuh cheu rawh se.